Zanina Pathian chhungte Evangelical Night-a lo inkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai buk cheu a. Pathian chhungte tih address hi ka chak a nih chu maw? Pathian chhungte kan nia. Chuvangin kan hlu sia zaninah heti zat mai kan inkhawm thei hi ka thinlung a lawm em em a ni. Hei ah. Hostel te hmun dang dang atangin khan an inkhawm bawk a, a lawmawm ka ti a. Tin, zanin kan inkhawm hian Thlarau Thianghlim a zalen niin ka hria a, i dar dawmah kan inkhawm kan zai ringawt pawh kei chu banpui tho ni tawhin ka hria a, duh deuh maia han zai a, feel tak maia Vawikhat an zai ngawt mai pawh hi ka inkhawm chhan tlak niin ka hria a, zanin chu Evangelical night dik tak kan hmang chho niin ka hria a, ka lawm khawp mai a. E, tin, kan thupuangtu puang ram thiam hle mai bawk a, lawmawm ka tia, hun a reng thiam ka ti a. Tin, tah chuan ei leh in refreshment a awm dawn tia puan laia lo nui deuh sak zawng te kha ka rawn hmu vek bawk cheu a, ah then chuan kawr var te pawh an ha nia ka hre vek a ni te hian hei ah a lawmawm khawp mai a, tin hei ka u te nupa in zaninah min lo chawk a awm a, kan lawm em em bawk a ni a, Evangelical Report ka ngaihnawm ka lo ti khawp mai, ka lo chhinchhiah nasa khawp mai a, chhinchhiah seng pawh ni meuh lo zawk a ni a, ka lo ngaihtuah ber zawk chu kan branch in hetiang taka rawn kan bawlna kha ka lo ngaihtuah a, vanah lawmmalin a awm tih ringawt kha a rilru a lo ni che. A chhan chu Bible chuan min Pathian Lal Isua Krista avanga tui no khat seng a nih pawn a lawmman tur a chang tawp lo ang tih ni chu. Chuvang chuan zaninah report hrang hrang ka lo ngaihtuah a, Bethel thin ho te, khang ho zawng zawng te ka lo ngaihtuah khan van en lawmman kan nei dawn. Mizo ringtu hian hetiang kan chauh lohna lo hi kan sawi nasa lutuk a, Lalpa tana kan tih tam tawh zia hi kei chu ka rilru hian awm thin ni chu maw, kan inkhawm ve nasat zia. Hetiang tui lo deuh inkhawm te vanah lawmman in ngah dawn teh mai nia. A phur sai chuan kan kal mai ta maw? Phur lo chunga ti Lalpa hian a lawm theih hi ka ring riau mai ku a ti leh ta hram e. An ti nai a duh thei a kiu te te ti vel thei hian ka ring thin chu. A chhan chu phur lo chung pawh Lalpa tana kan han thawh chhuah hian maw Lal lungah pawh hian ka hre tlat mai ni chu maw? Chuan zanin lo inkhawm te hi Pathian mithmuah in lung atin ka hria a, a lawm ang ka ti a. Tin, Bethel chung ni neia seven ve ve ah Inan tih te in thiam ka tia, zanina thuchah sawi tupa pawh hi an unau zinga pasarihna ve tho ania, kan seven tlang khawp mai a Ronaldo tan te lam hi eng ti ngawt ila Messi lam kha engtin nge tiam aw chu ka hre chiah lo a, a Messi hi thiam zawk a eng ti a. Tiang chuan zaninah hun limawm deuh hmang tura inngaitaina a thain kan hria a ni. Le Pathian thu lo chhiar ila zaninah hian Bible keng kan tam a, Bible hi kan ap haw mai mai ngai lo hi a lawmawm hi ka tia. Kan Bible chang chhiar tur hi A a chhinchhiah awl dawn em em mai ni chu. Chanchin tha Johan ziak bungsawm changsawm bungsawm changsawm chhinchhiah thei le maw bungsawm changsawm a zawn awlna zawng thin ho hi la fel zel tur te an nia aw chanchin tha Johan ziak bungsawm changsawm ah Pathian thu i lo ngaithla ang. Ruk hmang chu rut tur leh ti hlum tur leh ti chhe tur lo chuan lo kal lo. Kei zawng a nun an neih nan tam taka an neih nan lo kal ka ni. Kei zawng nun an neih nan tam taka an neih nan lo kal ka ni. Kan chuan kan inkhawm hruaitu khan a chhiar tawh tho in ka hria a, kan chhiar tha leh chak a, zaninah hian zirna avanga rilru hah ve tak tak te thil dang vanga rilru chawl lo hah ve tak tak te in awm ka ring a, Lal Isua thusawi leh thlak leh a chak awm ka ti. Mathai bung sawmkhat chang 28 hi kan chhiar leh teh ang. Nangni thawk rim leh phur rit phur zawng zawng teh u, ka hnenah lo kal ula. Keiman ka chawlhtir ang che u. Ka nghawngkawl bat ula ka hnenah zir rawh u. Thuhnuai rawh leh rilrua inngaitawm tak ka nih hi. Tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang. Ka nghawngkawl chu a nuam a, ka phur pawh zan a ni. A thu thianghlim kan chhiah Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Kan hruaitu khan hun min pe thui ang reng khawp mai a, mahsela ka lo tui lutuk chuan i min lo hriatpui dawn nia, kha lam zia Thankima college a mi ho khan tlema ka lo sawi over deuh tawh in ti chuan tian in rawn tiang a, a tawp dan kan zawng dawn nia aw, tunlai chu eng nge ni a mi tawngkam rei ka flow lutuk a, i sermon te hi stock ka ngah lutuk a, hla thar te hi ka nei mawlh mawlh mai a, ka hla thar tur te hi a chhiat chhuak chak khawp mai a. Tiang chuan hei Pathian pawl hi Pathian khawngaihna zarah hian tunlai chu i tu ngaihzawng nei ang deuh hi ka ni mai, Isuan tih dawn ka sawi nghal char char thei ang deuh hian ka awm a ni chu maw? Mi thenkhat ngaihzawng nei pawh hi engtin nge i bialpa kha han ti la, a bak hi chu sawi leh tur awm tawh lo, an sawi char char ang deuh hian entir tuipui zawng hi chu kan lo sawi thiam vek mai nih chu. Pathian tui sawi thiam lo ni chu i tui vak lo niang. Tiraw, kan tuipui zawng che kan sawi thiam, mi rel tuipui ho te e, an duh tawk an rel che an thawl hawk mai ni. Nuam an ti thei ei ka tla huai mai an ti tiang deuh hlek in an awm chu. Chuvang chuan kan tuipui zawng hi chu kan lo sawi thiam deuh vek mai ni chu. Chuvang chuan Zanina pawh a tawlh pawh dan ka lo thleng a ni, kung tlem in min lo hrethiam ta ula, a rei lo tur a ngai chin ang. Zaithiam nula pi te an tih leh vel nia, Christina-i sawm leh phawt mai la ka tia, chumi a la sak tur te chu zanin kan thlang deuh rawh a, tuna tawi te an neih te pawh kan chak deuh hlek a, hei Christina-i mahni lawkah pasal an nei ve a, pasal hi zam thiam khawp mai, pasal hi mahni lawkan MTH zo. An kherh tlu ve thlap a nia, a ngaihṭha thlak ka ti a. An inneih hi te ka kal a, ka kal chhan chu ka rawngbawlpui te an nih mai bakah an nun min hnem em tu chu pawh urlawk zanin mi atin an ṭawngṭai ziah eh in in ang lo nia aw kha. Urlawk zan te hian an han ṭawngṭai dun vel a, eh romantic dan hi a ngaihṭha thlak a lutuk a maw. Chuvang chuan hei Kristian ah pawh Kristian en heti Inneih inneih a pawn mak ve deuh chu maw? Inneih thlalak dan tur hian a nawi deuh thlalak chu engte eng group group ang nawi deuh deuh hi a awm duh lutuk a, an inneih ni khan hei group nawi lutuk ang kha awm lo ve maw te ka lo ti ve nih chu maw? Hming mak deuh deuh hi lo awm fak fak duh khawp mai a, zaninah hian a hla pakhat thinlung chah hi mi kha hei min han sak sak se ka ti a, chu chu chhiahhlawh hna dilna tih kha a ni a. Then chu kan lo hre ve tawh mai thei e. He lai hi Pathianin min pek dan chu 2023 a Christmas leh kum thar inkarah khan phei hun awl, rawngbawlna hun awl kan nei ve a. Pathian kawng a zat atin kan rawn kal ve a, nizan pawha ngopa kan la awm ngei a. Tichuan a rawn tlan haw tian zing dar li velah dar riat dar sak dar riat velah ka rawn thleng a. Darkar khat leh cham ve vel hi chu ka la mu ka mu ve chuan ka hre deuh va, hei nuam deuh hian te ka rawn ti ve a, a chhan chu hei chhiahhlawhna kan dihna ka Lalpan min lo pe ve ania a ka ti a, tah chuan chu chumi laiah chuan hei 2024 kha kan thleng mai dawn tia Pathian khan min hmang tawh lo fang, hei min min duh ve tawh lo nia ka hlau lutuk a, ka room ah ka tawngtai ni chu, chutah ka tawngtainah chuan. Hei Lalpa Pastor te BD mithiam an tam sia, Revival Speaker rual i ngak bawk sia, Kohhran upa mithiam fel tak tak hmelah pawh thlalak pui chak awm zawk te pawh an tam em em a, kan hmel ang hi bak lutuk mai kan tan kan hlawh thei lutuk a ni chu maw? Tiang deuh kha kan nia, chung zawng zawng te ka ngaihtuah a, Lalpa hian mi inpe a ngah sia, min hmang ve tawh lo nia ka hlau lutuk a, tah chuan kan room ah Hei ka fate ho hian room min pe ve a, sermon min buatsaihna room kha tah chuan ka tawngtai a, tah chuan Pathian hnena ka ti chu Lalpa sit awmin tling lovin tlak lo mah ila keimah a tha ber hlan che ka nuam, ka lungkham ber chu ni Lalpa i bawi pakhatah min siam ve rawh, ka thinlung hian a chak em a ni ka ti ka hrilh ve. In hmang lo ang tih ka hlau tawh lutuk a ni chu maw? Tah chuan ka tawngtai ah chuan hei Ka ngaihtuah nasa khawp mai a, min hman lo a, ka hlau lutuk a, kei Bible a kei ai fel lo ve deuh tur e ka ngaihtuah vel a. Tah chuan Rahabi nawh chi ziu a ni ei lo te rawh. Jabeja pawh a ram ri zauh sak kha. Mahse kei chu chutiang em em chu ka ni lo, chuvang chuan min hman la awm tawh chu i hria ang. He taksa hi i rawngbâwl nan min hmang ve rawh tiin Pathian ka dil ve tawp mai ni chu. Changthumna chuan ka ngaihtuah ve thin a, Saltang an tam zia te hi, Saltang mek an tam ete unau te u, zar kawt phei ah, vawiinah pawh bawng kawt phei ah kan unau hliam tuar te, Blazer mawi tak leh necktie nen ka tlan pe bial ka inthlahrung thin. Ngatinge ka tawngtai si? Ngatinge ka tlan pe thin? Hmana mi kha, hmana puithiam te leh biachite khan suam hmang an hel ang khan Samari mi tha ngai ni lovin ngatinge ka hel leh thin? Ngatinge ka tlan pe leh thin tih te ka ngaihtuah thin. Chutah chuan Saltan mek an tam tanpui ngai run ri nen an tan rah tam tak chhuah ka duh. I hmangaihna hian min hneh em a, sawi lo atan chuan Lalpa ka ui ve a ni tiin Pathian hnenah hian ka dil a. Tichuan a thunah chuan ka ngaihsan ber, ka ngaihhlut ber i ni, i chanchin hi ka tuipui ve si a, min khawngaih la, i chhiah hlawh min siam ve rawh, ka thinlung hian a chak em a ni tih Pathian hnenah ka dil a. Chu chu tlaiin kan ziak chhuak ta a, Christina hian min sak sak a ka lawm em em a ni. Pathian fawh la sak turin nula a pi te pawh ni tawh zawk ang chu, Christina van lam hna khi min sawm teh ang. se. Zaninah thupuia kan thlan chu nun tam, nun tam tih hi a ni a. Hei i chumi hma chuan tunlaia ka rilru awm pakhat han sawi leh zawk ka chak a, hmanniah a sap tawng ten an sawm ve khang lang ila, Be there where you are tih hi an sawi ni chu maw? Ka rilru hian a ngaihtuah zawng khawp mai, Be there where you are. I awmna hian awm rawh maw? I physical awmna i rilru awm rawh se an ti ni chu. Tunlaia mi hlawhtling lo tur chu Anmahni awmna tah hian anmahni an awm a, mahse an rilru hmun dangah awm daih zel. School an kal a, college an an kal a, a chhungah an thu a, mahse pawn vek an ngaihtuah. Biakinn an thu a, a pawn daih an ngaihtuah a, an taksa leh an rilru hi awm kawp lo thin a, chu chu hlawhtlin lo a awl an ti nih chu maw. Chuvangin zanin chu kan taksa awmna hian kan rilru awm sela, thinlung leh tih tak zetin Pathian thu ngaihtuah turin kan inchah duh a. Kan Bible chang chhiarah khan engteh ruk mang chu ru tur leh ti chhe lo ti chhe lo ti chhi te ti chhe tur lo chuan a lo kal lo a ti nih chu maw? Zanin a engteh an thupui lo tur zawk tawi te ang se chu ka duh nih chu ruk mang diabol hi maw ru tur ti chhe tur a lo kal a nih hi kan ngaihtuah thin hi maw ka tia tunlaia Mizo thalai min ruk sak em em chu maw diabol-a hian kan hun Kan hun hi a ru nasa a ni aw. Kan ngaihtuah ngai em? Lehkha zir rawh, inkar leh atangin ka tan tawh tak tak ang. Kan hun nakinah, nakinah a la hma a hmanhmawh thlak loh. Chu chuan kan hun hi a ru nasa em em a, tichuan BA kan han pass a, kan beidawng rual thup mai a ni. An han depress tan vel chiah a ni BA hete BA in rawn nih hma ngai tleirawl la pawh hi i rawn depress ve tan chiah ang. A chhan chu kan inthlah dah rah kha kan seng a, exam kan ngam lo tial tial a. Karleh hun i nei dawn, thu i sawi dawn an ti, nge maw min lo ruat leh ngawt thin. A ruattute kan hau lo chauh mai. A chhan chu naktuk a hei nakin hian maw sual hian kan hun hi enteh diabol he fing vel tuk zu in rawh chuti chuan awm rawh tih vel hian chuti vak vakin nangni ringtu tha hi chu a thlem lo ang che u mahse in time in hun hlui a ruksak nasa che in ka ring anih chu maw chuvangin hei kan harh har lutuk a aw pasal nei tawh rawh hmanhmawh thlak loh maw nupui nei tawh rawh la hma ti reng ho hi an tlai chawk a. Kumin phei chu inneih hi a in tawp tih in ngaihtuah em? Inneih hi tu a tun lai tawp February leh March thla inneih tam zia te ngaihtuah ang. Khata pawh i la tel lo nia. Tihpui thla ah khan i tel lo hlauh leh nghal a. Kuanga hma lama piang ho hi an depress tep tawh an ti nih chu hei. Hmanhmawh loh laklawh te hi a awm duh lutuk a an ti nih chu maw. A hmanhmawh thlak loh deuh hi a hnuah hian an hmanhmawh thei lutuk. An han innei nia, Ui min lo tawngtai, IVF tih ngai dawn maw le an ti an ti. Chuvang chuan sual hian kan hun a ru nasa lutuk a nih chu. A dawt leh chuan maw sualin min bum na chu maw tih tak zet naah min hruai lo. Tih ve hrim hrim lah. Tunah pawh hian teh eng emaw zat hi chu heroin khawm ang maw teh presence hi kan duh tawk ni zo chu maw. Muthlu kui theuh mai la inkhawm bang kan ni chu nuam hi kan ti ve em em. Inkainkhawm a nia hi kan ti ve tawp. Engatinge teh Joyce Meyer hi te Joel Osteen a thusawi te an mi an muthlu ve ngai lo. Engatinge kan chuan hnampui ho chu maw an buai lutuk a, biakin an kal tawh chuan maw Pathian thu ngaithla turin kal thin. Keini chu tui taka muthluk hi ni ringawt. Thu sawi rei deuh dawn phei chuan thutna khan an siam that et e a, tiraw nuam deuh. Mahse teh biakina mutthluk advantage hi awm ve in hre ngai ang. Teh biakina mutthluk hi a that ve em em a, tawi te kan sawi lawk thei ang. Biakina mutthluk that em em chu maw, kan muthluk a an bul awp khan an harh chiah hian teh a chapo theih loh riau em. Nge min hmu em u kan ti thei kan hawi kan hawi. Kan inkhawm bang hi chu kan ei thuhnuai rawlh ei zir a ngai lo reng reng. Biakinn a mutthluk that em em na chu kan an hawt an hei kan inngai tlawm nghal ngawih ngawih mai a. Mi in muthlu ve em le ka ti a, thluk muthlu awm lo deuh eng an ti thar vel a ti engtin maw hei kan han awm vel a maw drama thei tawp a nih chu. Tiang chuan inngaihtlawm nan tha. Tin. Thusawi chung zawng a muthlu te hi an vannei leh em em na chu a inkhawm bang chuan te an zang a an harh hawk. Awi ka nuam huai an ti mai hei tiang biakin a muthluk hi hahdam bik a nih hi ka ring a, tiang deuh lek chuan a awm. Kan sawi duh chu hete Mizo chu maw presence hi kan duh tawk a, mahse tih tak kan peih lo lutuk a. Zaninah pawh hian ka chah duh chu nun tam nei tur hian ho keh sawm ang u, ti tak tak ang u, ti ve hrim hrim hi maw hei a hnamu lo tawk, Pathianin a hman lo tawk hian a awm ve theih reng, Kristian hremhmun kawng zawh a awm thei nia aw. Kristian ni ve reng si piangthar em teh a ni mai han ti ve lo hi maw Setanan an hlau lo mai mai khawp cheu a e sa chu thlem sam i a ti thin. Chung chu ni, zaninah hian chulaia nun tam nei tur chu ka inchah duh a, tunlai ka ngaihtuah chu enge khawvel hian hlu ber niang leh tih ka ngaihtuah thin hi chu maw? Enge hlu ber? Tunge hlu ber a enge ka ngaih hlut ber? Chung zingah chuan an sawi pakhat chu hei antimatter an tih maw? Antimatter kan tih ho hi a lut tawp a an tih nih chu, chu chu gram khat hi Trillion, dollar trillions 62.5 vel man a ni tih gram khat a tlem teh reng in trillion 62.5 man vel a ni tih an chhut a, a van hlut tak. Apple company in hria in ka ring a, Apple iPhone nei in awm in ka ring a, aw darthlalang hma thla la chiau kha a en tia. Apple seh he kan lo lang deuh thlap a, kan ngaih hi tha ve em em mai a ni. Tiang deuh khan Apple company te pawh hi dollar million thum vel bawr ang hausak na ni te pawhin an sawi a, tin mihring thluak pawh hi million khat vel dollar million khat vel an ti a, lu lian deuh phei chu a million hnih te pawh a awm thei mai thei a, tiang deuh leh khan hei a lo hlu ve khawp mai a ni chu maw. Tah chuan eng nge lu tukin zinga ka phone a ka hmuh zawk chu hei player zingah chuan player raw number chu Ronaldo a ni tih kha million 300 vel kum khatah a la lut niin tukin zinga ka phone hi ka hmu zawk bawk a, an van lu erawh an van hausa tak em. Elon Musk khan trillions maw trillions tawh ania trillions chu engzah nge kha tluk leh ding awn maw tluk leh ding awn ih. 10,000 vel kha chutiang vel chu trillions kha ania an ngah anga tluk leh ding awm kei ka an la hmu lawm turu pawisa tluk leh ding awn hi mui lawm lo mai te mahse i bula mi kha tluk leh ding awn ania a da zing vel tuma tlu leh thin a ding leh thin a awn leh thin a i bula mi nangmah chu i ni lo maw i bula mi zawk kha tluk leh ding awn chu i hmu ve tawh thin mai te maw regular taka tlu hi an awm ve ania hei. Tiang kha tluk leh ding awn kha a awm ve thei ni chu. Chutiang chuan ente a lu khawp mai a tawrh chhungkaw in hmangaih te a lu a a tha reng mai. Mahse khawvelah enge a hlu ber maw enge a hlu ber tih kan ngaihtuah ngai ang. Lal Isua ai hlu hi a awm lo. Lal Isua aia man to a awm lo va, Lal Isua aia tha hi a awm lo va, a chhan chu maw sum hian vanram min thlen thei miah lo ni chu. Charge tha ve deuh nei in awm em aw ka hre lo a, nei angin lo awm tawp lu erawh chungte chu ngaihzawng te pawhin an tha ve khawp mai te te reuh te sam thil bip bep te pawhin han inthen chu nia mak vel tuk chaw ei te hi nghawng ve thlap reuh a mak lutuk mut theih loh ten an nghawng ve thlap a mak ve lutuk a an lu ve tawp a nih chu. Mahse teh chu chuan vanram min thlen thei miah lo tawh. A berah thlan ko tlangah an rawn chak ang a, tunlai danin rose par sen a rawn thlan chu zawng chu ni mai. A bak awm lo. Mahse thih hnu piah lam pawh chatuan thleng a nunna min pe a, man bo ber chu Lal Isua Krista thisen hi a ni a. Chu tluk a hnu leh tha chu awm lo hi chu. Chu chu a lo pawimawh khawp mai a. Chuvang chuan zaniain Isua hi chu bawh huam huam tur hi tawp mai chu. Bawh huam huam a thil lu ber hi bawh turin kan inchah duh ni chu. Tah chuan enteh engtin nge rawngbâwl te rawngbâwl ve reng si enteh Isua nei mak tak lo hi awm thei ni aw tiraw? Tin a ti ve vak vak a chu enteh hei hostel te leh nursing college pakhatah pawh zawhna ka zawt a nih chu maw google form in tah chuan a chhangtu 75.5 hian chhandam niin a inhre vek a 75.5 in Tichuan, a ngawi leh zawnah chuan Zalin a inthir avang ka mi kal angem tih kha 50% a ka thlah ni chu. Chhan dang leh a inhre reng mahse vanram kal dawn lo tlat a inngai kan awm thei tlat a nih chu tiraw? Chutiang chu a confusing eng emaw chhandamna pawhin kan buai a zan kan sawi hman dawn lo a chhandamna chungchang hi. Tah chuan ente Pathian be ve reng si mahse lut huk lo, Lal Isua nei si lut huk lo hi kan awm a nih chu. Chu chu Lal Isua chuan min hrilh chu maw, ente kei lo kal chhan chu maw, kei chu maw nun tam, abundant life, nun ropui. Nun chhawrna awm tak pe tu che lo kha ka ni tih ni chu maw? Zaiah a hmasa berin chumi nun chhawr awm tak nei tur chuan pawimawh hmasa ber chu maw Lal Isua kan nei ngei ngei ngai. Lal Isua kan nei ngei zaiah i Lal Isua i nei lo nih chuan Lal Isua i i pawm lo nih chuan chu chu engti zawng in nei dawn lo a, hremhmun ah kan kal ngei ngei dawn thil pahnih ni mai thim leh eng hremhmun leh vanram a ni tawp mai ni chu Bible ah hian mak lutuk thil pahnih ni mai. Chuvang chuan i eng zawk zawkah maw kan nih dawn a, Lal Isua zanin ka piang thar ti ngam lo, Lal Isua ka nei ti ngam lo, Lal Isua hi kan chhan damtu nia, vanram ka kal dawn i ti ngam lo i awm nih chuan zanin kan hei evangelism lama kan committee te emaw keimah pawh min lo pe turin ka chah duh che a, a chan chu i nuna thil pawimawh ber chu Lal Isua ni. Kan nuna thil pawimawh hmasa ber chu Lal Isua ni. Then chuanin tih Isua te an allergic. Inkhawm dar an ri ten ui a ri leh tawh an ti. Inkhawm vang hian zai pawl la zir ni se conductor hi kan ni lo chauh mai. Rawngbawlna te then chuan an allergic. Heti Isua hi maw a then chuan a thatna kan pawm zel hian Isua kan nei ngei ngei tur a ni a. Lal Isua nei loa thlafam kan chang nih chuan khawngaihin kawng min hawn rawh, chap chungin dil mah la, tumei nih ka hre lo che tiin nakinah chuan khawngaihna hun hi a liam dawn a nih chu. Chuvangin kan Evangelical night ah hian zanian thil duhawm ber leh thil tha ber chatuan nunna Lal Isua nei lo kan awm a nih chuan Lal Isua lo hnaih turin Pathian hmingin ka sawm duh che a ni. Hlawhtlinna te hei ka lehkhabu kha in lo en ve tawh emaw beisei bo beiseina tih ah khan ah i chhe lo tih te pawh a awm a, lo chhiar mah ula in in nui ve mai ang. A chhe deuh piang khan a hlu leh ngai kha tih kha i chhe lo tih kha nia a chhiar chuan kha lian a chhiar dawn sia a nui zel a, a in awi lo a nui zel a ti khan hei khalai khan hei teh hlawhtlinna ka ziak ve a nih chu hlawhtlinna hi enge success hi enge tia ka ziak a ka ziak nalh thla lutuk a nih chu tia. Khuah nalh hi ka inti thla vel tuk. Mahse tawp a ka hmuh chu tunge mi hlawhtling tih hian ka buai ta ni chu. Tunge mi hlawhtling kan tih chu. Chu mite chuan hlawhtling an lo inti reng em? Hna tha deuh nei pawh hi posting ah an tih chuan an ngawi leh vek thei. Tunge mi hlawhtling? Ka buai ta a. Tichuan a nakinah i lo chhiar ula a tawp ber a ka ziah erawh chu a tawp ber a ka ziah erawh chu hlawhtlinna hlu ber erawh chu hlawh chhuah ngai loin cross ah pek ka ni tawh tih ka ziah ka ni chu. Chuvangin zanin ah hian Lal Isua i neih chuan eng ang mi pawh nia hlawhtlin khat i ni hlawhtling tawh a, hlawhtlinna hlu ber i nei tawh mai. Chu chu man lovin i la nei leh nghal a. Erawh henteh thenkhat chuan inkhawm tam a neih tur te pawh an ti. An inkhawm tlemin ka dan ti zel. I inkhawm tam leh tam lo chhan dang i ni lo. I zu in leh in lo a chhan dang pawh i ni lo. Chhan dang faten zu kan in lo mai zawk a ni. Chhan dang fate kan inkhawm mai zawk a. Misual ten Isui kan duh em avangin biakin ah kan kal leh mai thin a. Tiraw, chu zawk chu a nia. Chuvang chuan zanian chhan dam leh a tha tawp a. Chuvang chuan i law law rawh u. I law law turin kan inchah duh a nih chu maw? Tin, a dawt leh chuan, Lal Isua i ka sawi ang che khan, Lal leh chhang dam tu a pawm a, i bia a, Pathian dang i be lo nih chuan maw, vanram i kal ngei ngei dawn e aw. Vanram i kal ngei ngei dawn. Chuti chuan i pawm a, i bia a, chuti chuan thil sual i la ti duh fo a nih chuan maw, vanram i han thlen nge chuan i inthlahrun ve lutuk. Aw la te lo confi dawn ropui ni aw. Peter ten thu dawn ropui reng a, Peter phei chu lehkha thiam lo leh nana a che a, a che bun thei lutuk maw, puithiam bawi beng pawh sa thla pawp mai nia. Chuvang chuan Peter ten lo duty phei chuan hei tlem chuan kan confi lo mai thei. Chuvangin khawngaih hun a liam hma hian ho hmangaihtu bulah hian a duh zawng ti turin inbuatsaih thar teh ut rawh. Chuan Zaninah Lal Isua nih chuan vanram i kal ang maw? Mahse enteh Isua neih chauh hi tawk lo va. Lal Isua neih chauh hi vanram kal chauh hi tawk lo. Aw, he khawvelah Thessalonika Bunga chang 23 thawnkhat bunga chang 23 ah chuan maw in taksa, in rilru, in thlarau, in pum chhandam a nih theihna tur hi a tin chu. Chuvang chuan maw Pathian hi vanram kal nan chauh nih hi tawk lo va, leiah hian mi hlawhtling tak i ni a, midang tan malsawmna i nih theih turin zaninah hian lit uk lam pan la, dai thuk la ka duh nih chu. Tunah pawh hian hetiang nga tinge kan hni tak zel kan tih chuan maw kan lut thuk lo thin maw? Kan luh chilh lo thin a maw? In between hemi a inkar vel hi kan che a ti deuh reuh ti lo deuh reuh hian kan awm a chu chuan kan nun hi confidence a pe thei lo tlat mai ni chu. Chu chu a pawimawh khawp mai teh Isua neih mai hi tawk lo. Chuan kan Isua hi hman tangkai a thu ang kan awm hi pawimawh lutuk a ni chu. Mi pakhat kan kohhran upa nia tlem ka rel dawn a lo hrilh lo huna amah chu Book of the Year ziaktu Mi ropui lut tuk mai nia kan han tluk lo em em mai a, kham leh sual tih kan ziak tuk a kha maw? In hriat ka ring a, upa ram te kha tlem kan rel lo ang a, a hmel hriat in ang chuan in lo hrilh lo dawn nia. Upa ram te nen hian lirthei kan nei ve ve ni chu, chu thuziak leh thil lo ka tluk lo tawp a ni maw? A keini an tluk chi pawh a ni lo vang a, mahse min tluk lohna pakhat a neih kha sawi ve hram a kan duh deuh ni chu maw? Lirthei kan nei ve ve a. Mahse, Pu Ramtea chuan a khalh thiam miah lo. A ho a ring tawh. A khalh thiam miah lo. A khalh dawn apiang a neihna driver dang a rawih ngei ngei ngai. Kei chu te te kan thu lut thak mai a chuang ru le kan ti hei. Ka phur ve dam dam zel. A te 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 a hawi ve tawk tawk a, an la chuang ve zel. Tichuan, ka sawi tum tak chu ente, motor kan nei ve ve a, mahse a intangkai hle a. Zan hian Lal Isua i nei anga mahse i hmang tangkai lo thei. Emaw, Lal Isua i nei anga maw i nun hruaitu tan i hmang miah lo thei. Mahse keini chu chu kan khalh a, kan duhna hmun hmunah khan min hruai a, emaw, a tangkai a, keimah vei min hruai ni lo a, ka rawngbawlpui te pawh hruai ta a nih chu. Chuvang chuan Zaninah hian Lal Isua neih chauh vanram kal chauh hi a tawk lo a, kan nun hruaitu atan kawng engkim a hman theih turin Lalpa hian maw kei ka lo kalsan chu maw nun i neih nan nun pakhat chauh ni lo nun tam abundant life i neih theih turin ka lo kal a ni aw a ti chu. Chuvang chuan thawklim leh phur i phur zawng zawng te u ka hnenah lo kal rawh tih chu heti thawklim leh phur i phur thenkhat chu a hnenah an kal lo zun in neih zel. Tro a tu a lu na vak mai. Tro a tangkai nep. Chuvangin pan tur dik pan hi lo pawimawh duh tawp a. A rilru hrem kha kan in ve nih kha. Tete a tawpah zu zawk in a in zel maw a fel lo thin chu. Chuvangin sual tih nan kan harsat lai ber te hian Lalpan min duh te harsat lai min duh te hi i lawm thin em i ngaihtuah ngai em? Retheih chuan hetiang chhungte hi an vang duh te ni aw. Kan neih loh, pawisa buk te pawh va dil te kan neih loh lai nia lo ti duh reuh lutuk. Mahse maw kan Pathian chuan nangni thawklim te phur leh phur zawng zawng te u ka hnenah lo kal ru ti. Ka phur pui ang cheu ti. Hei kan hrethiam lo tih ka hlau a, Mizo thenkhat chuan Pathian hi hei phur rit piang kan phur a, I kan pawh chuan Lalpa hi khawp pek vek kan tum nih chu kha le he awl thei a ni kan tum duh khawp mai. Pathian khan Isua chuan ka lo phurh sak ang che u ti lo nia aw, ka lo phurh pui ang che u a ti. Kan hrethiam ta rawh. A chan chu maw a tel lo chuan engmah in i dawn lo vangin kan pahnih kal dun ila, kan pahnih kan kal dun chuan maw i rit phurh te, i nat mek a te, tuna i harsat in keimahni chuan maw kan ti dun thei dawn. Chu chu ka thawhpui ang che aw, ka tanpui ang che aw a ti a, amah bawk lo bel leh thin hi a lo tha lutuk a ni chu. Chu chu nun tam neihna a ni ta a ni chu. Tah chuan lut thuk la, Pathianah hian inneihna tak tak nena lut thuk turin ka chah duh che a, Pathian tui feel khawpin aw, Pathian tui feel khawpin ti feel miah lo hi awm ve nia tiraw? Feel khawpin amah nena inneihna inngaizawng turin ka chah duh che a ni. Hetiang kan ngaihzawng te chu Zan khat min call loh pawn kan awm thei lo nia tawh ve tang tang a, hei tunga te te khan nei ve a, nge min call i contact list a hmeichhe min paih vek rawh ka han ti ve nia, engteh mipa te pawh ni tho tawh mipa min paih vek rawh, hmangaihna chuan maw in thi khi lo na khawp asin tawh, hmangaihna chuan in thi, Pathian hmangaih hi maw Pathian hi hmangaih tak tak ila chu maw kan in duh thei nia kan in call thin, kan in be thin, kan leng dun thin hei chu Pathian nen chuan. Chu nun tak tak thleng tu chuan lo Lalpa bia u maw zanin chu tawngtai tlaivar tur te. Ui ka thei lovang ti nghal ringawt ang chi kha nih loh thei tha nih chu. Tunlai mi hian teh min ti tak tawh ni aw. Mahnia i rawng kan rawn bualpui pakhat ka hmu a hei in hre mai teh a zira in hring ka ring a break through ni maw zira nau hi ka inhmuah ka inhmuah pa nunpui nge dam em dam e enge tunlai kan ti a tunlai chu 21 day fasting kan tia. A sawi mai mai a ni tlai khat pawh har teh reng. Chuvang chuan maw in pe zawk hi lal ber hmang a nih chuan maw nang leh kei hi kan in enfiah ngai mai thei si. Keini a in pen hmang a nih ngat chuan maw chuvang hetah we eng nge ni KTP nek tai pawh han awrh fe mai tia kan ti a tawngtai pe lo zawk kan nih chuan maw mi hian min rawn lo thei tlat. Chuvang chuan nun tak dai ngam law law, dai chak law law a Pathian nena inpawlna nung tak tak nei turin zeng kan inchah duh a, thil dang zawng zawng aiin dah lal la ka duh ni chu. Mi thenkhat chu maw Pathian kan biak dan hi i ni ve maw ka hre lo a, mi thenkhat chuan Pathian an biak hian maw Pathian aia ngaih pawimawh an nei. Durtlangah hian khawi lai tak nge sawi lo teh a, rawngbawltu fel deuh mai a hun lai pawh lar ve deuh mai awm ni chu. Vawi ni hi kan inah lo leng ve a, depression nei ni chu maw? Kan lo tawngtai thin a, ni khat chu mi rawn phone a, E, vawiin chu ka dam lutuk a ti a ni maw? Engtin nge awm? Enteh, Bible ka chhiar nasa, Pathian ka be tam ka tih kha ka inhmu chhuak a ti a. Nga ti nge? Ka hmangaih vang a lo ni miah lo. Ka dam duh vangin ka lo be nasa mai mai tih ka inhre chhuak. Chuvangin ka Lalpa ni vangin ka be tawh dawn tih ka hriat khan keimah zawk hi ka dam ta vek chu ni lo mahse ka zang huai mai ni tih ni chu maw. Zaninah hian Pathian kan biak tam takah hian zirna vanga mal min sawng kan duh te, hrisel kan duh vang te, kan chhungte kan hmangaih vang te Pathian kan lo be palh thei. In dil a in dil dik lo vangin in hmu lo, in nawmsakna tura in dil avangin ti. Chuvangin zania hian ho Pathian hi Lalpa nih vangin bia ila, chhandamtu leh hmangaihtu ropui ber a nih avangin bia ila, chu kan biak chu engkim ti thei nih vangin kan Lal chuan a fate hi min enkawl zawk dawn alawm. Kan hrethiam ta rawh. Chuvang chuan Pathian hi keimahni hei God digger ka ti mai tih ho hi Pathian dil reng dil reng Lalpa ti reng kha ve aw tih awm mang si lo. Maw? Chu chu God digger hi kan awm ni chu ringtuah hian. Chumi ber hian Pathian hian keimahni zawkin min dik ve rawh se, min hmang ral ve rawh se, min ei ral ve rawh se. Maw? Tah chuan Lalpa hian keimahni zawkin min hmang ve se la. Chuti chuan Lalpa nen kan lo leng dawn a, kan in share dawn lawm tawh. Chu chu nun tak kan lo nei dawn a nih chu. Chutiang tur chuan haw u zanin chu hnaih tak tak ila i pawm chil ang u tiin kan inchah duh a ni. A tawp ber han ti ta mai la. Tah chuan enteh, tah chuan engtin nge Nun bawhawk, nun tam chu engti nge kan nei ang tih kha han sawi leh zawk a chang a ni chu enteh nun Pathian thu a kan luh a kei zawng nun an neih nan tam tak an neih nan tih hi maw enteh vanram kal nan chauh hian Lal Isua hi a lo kal lo ni chu nun tam deuh nun chen fak awm midang tena malsawmna an chan khawp nun pek che hi a tum ber chu ni. Chuvangin thil pakhat chauh thiam suh, monotasker nih tum suh, aw, multitasker mihring nih tum tur a ni. Hei keipui ka tum ve a, mahse mi chu ka pha miah lo a, zirtirtu ka nia, thu ka sawi a, hla ka phuah a, lehkhabu ka ziak a, kuminah bless kan ti chhuak tawh bawk a, hei multitasker nih hi Pathian tan ka tum ve thin chu. Chuvangin 24 hours hi kan inchuh vek avangin kei chu ka mu tlem thin. Chuvang chuan Zaninah hian nun tam nei turin Lalpan min zirtir a, tah chuan engtin nge pakhatna chuan hete kehsawm tawh pawh siam tha thei. Lal Isua hi i a i zu neih chuan maw i nun hi kehsawm vek pawh ni se a siam tha thei. Vawiinah khan hei ka chawina ka u te inah chuan ka lo marking deuh ka lo share a, ka thianpa hi maw nun kehsawm tawh lutuk hi a siam tha ni chu. Hete hei nawi nawi hi grade li an awm a, hei nawi grade one hi chuan la ziah awm tawh a, grade four hi nawi ve tak a ni mai, hei luak beng zeh ang type hi maw, chutiang chuan ka thianpa ve hi awm chang a ni a, an chhungkaw pawh an teh lo chu an khi nasa theih lutuk, mahse maw chu ka thianpa chu mahni khan a pension ta a, a pension leh chuan zu inkhawm thin kha kan inkhawm daih sin. A nun keh tawh a Lalpan a chhar khawm a chu. Chu chu hla hla in ka siam a, rei lo te a lo chhuah ka ring keh sawm tawh hnu min chhar khawm maw min ngai dawn Kross ah nun thar min pe. A um hei keimah ka zaithiam chu ka sa der ang hei keimah ka duh lutuk ni chu maw zai lam takin min pe tel lo a Lalpa hian zaithiam chu keimah pawh ka sa chak a chhan chu maw Pathian thu hian maw nun kehsawm zanin ah pawh kehsawm ve tawh kan awm mai thei tawh chung zawng zawng chu Pathian chuan a siam ta ngawng thei a luh chilh law law la amah hian innghat pum hlum law law la semi lovin maw a full in innghat maw chu kehsawm chu Lalpa a siam tha thei. Ka thianpa chu mission vengah biakin puiah chuan tunah chuan thupui hawngtute ni ve leh tawh ni chu an an chhungkua nuam tawp lutuk a, kehsawm a siam tha thei a, nun tam an lo nei ta ni chu. Chu chu lawm Lalpan min pek a tum ber chu maw. Hei Setana chuan maw pianthar te hi boring turin min hrilh a maw, a teuh loh et lo khawvel chen leh chen lo battle te hi neih ka chak tep thin. A nuam, Isua neih chu a nuam lutuk a ni chu maw? Tin, sal tanna lakah a chhuah thei che. Eng sarang i tang mai thei tawh? Zaninah hian porn addict sal ei tang mai thei. Then chu ringtu ni ve reng mahse lo theih lo la sex hmang leh thin palh te pawh i awm mai thei. A then chu thinchhiat salah maw a hawi laka hauh tur a hmu nghal tiang vel hian thinchhiat salah te pawh tan thei a, min bawi tu tam tak hi awm ni chu. Tin, mi hmuh tlin lohna salah te pawh an tan theih tih biakin chhungah te hian Setana inrawlh nasa nia, chung ang maw mi hmu tling thei lo chu han fak deuh mai la, i chutihna chu ni zawk lo maw an ti hrang a zia. Biakin an lo lut vang a, chung ho chu mawi teh an rawn lut ang a, awi khuang pu sawk tih te an rawn meng chang a. Maw? Chutiang chuan an bula thu an duh vak loh te lam chuan an han tui lo va. Inrin zanah an han inkhawm leh a, rilru sawiah an rawn kal paih a ngai bawk an ding leh ang chu tih rilru nen an rawn kal a, an rin ang tak takin a ngai bawk an ding leh a, an bang chu an phun Hunna lakah te hian sal tan thei sin. Engtiah rilru chhia hi chronic duh ni aw. Mi rel te chronic duh ni aw. Chung zawng zawng lakah chuan a chhuah thei a. Nun tha zawk nei nan Lalpa hi a hman theih tlat mai ni chu. Finna hnar re bawk. Fing lo ve keimah ang in awm ve maw? Ngaihtuah tawi ve riau mai in awm ve maw? Engtiah Solomona khan maw Lal a nih dawn khan finna an dil a. Tunah hian Elon Musk hi trillion maw ah trillionaire a ni tawh a, mahse Solomon-a khan a tluk lo. Solomon-a lan sum ngah zia John chhana channel ah khan in lo ngaithla ta maw ka hre lo va, a hausa rap tha. Chu chu eng a ti e? Chutiang taka hausa ka, chutiang taka finna bua zia thei ka ni chu maw a neitu pa dil thin a. Chuvangin zaniah hian finna mamawh, remhriatna maw, lehkha thiam thei lo maw? Chuang chi Abba ruas, Abba ruas ti char char ho te kan awm em? Chung ho zawk tak chuan a teh fin nei lo dil theih vek. Pathianin engkim a nei ni chu. Chu chu nia nun tam neih hi awm la Isua lo kal chhan. Chumi chen lo chuan kan awm hi a hlau lutuk a nih chu maw? Chu chu pawimawh khawp mai a tawp leh chuan enteh kan sawi leh chak chu maw? Enteh hmangaihna hlu lutuk. Hmangaihna lu lutuk mahni chu kan tawi tih kan sawi teh. Champhaiah ka han kal a, hmun thum hmun hnih ei tuni hmun thum ka sawi nan tawh mai thei. Mahni chu maw nun tam nei ka han hmu nih chu. Nun tam nei pahnih ka hmu a pakhat chu maw nupa nia kan kal ni Pathian ni an thi ni chu. An pa chu ramhnuaiah an chhar. An hriat dan chuan OD nen an hria ni chu. An nu nen chuan fa an nei lo fa. Tichuan an pa chu game ah te a lut a, Pathian malsawmna te an chang a mahse aah an pai leh thin a, a tha leh thin a, a that chu tam zawk ang mahse a tha lo ve leh thin a nih chu. Chutiang chuan an awm a, tichuan a hun tawpna chu a OD tan in ti. Chutah a nupui chu a nupui a chhungte chuan Mami then mai rawh. Nipui then mai rawh. A tha dawn lo niang. Hetiang ai chuan inah lo let la maw i nuam zawk ang an ti. Mahse chutah a nupui chuan then ila engtin nge awm ang? A thi mai nge sin. Chawhmeh thei a zuar a, thei zuar chuan a pasal drugs addict chu a chawm thin a. A pasalin mi thil kha a ruk a hlau ve bawk sia. Chuan a thei zawrh tute kha an thlauh der vel an inchhungah khan a pasalin a lo zawrh chhawn atan Heti a hmangaihna teh kha hei ka ngaihtuah ka ngaihtuah dan khan hei a ril reuh ka ti lutuk a. A pasalin mi thil a ruk lo na turin a thei zawh te kha an thlauh der vel thin an ti. Chu chuan tichuan a pasal chu a boral ta a ni. Unaute ka thinlung a lo lian em em chu Kristian chhungkua kan tih hi maw fel thlup a ni lo. Chanpui ngaite chanpui a champion thui thin. An harsatna pawh ding tlat thin chhungkua hi Lalpana lawmman a pek tur chu a ni. A nupui vanram kal ni tur ringawt ka lo ngaihtuah a, Lalpa chuan i ti tha. Ka van lawm tak em. Ka fa keimah neitu mahse sual avanga harsatna tawk thin i lo enkawl dan ka ngaihtuah hian maw ka lawmna a lo lut rawh a ti hian ka ring tlat mai nih chu. Kha nu kha ka ngaihtuah a van pui tak. A nawmsakna a zawng thei lo. Nun tam a van nei em. Min hmangaihtu chauh hmangaih hi nun tam neihna a la ni tawk zo lo nih chu. A dawt leh ah chuan love story ngaihnawm deuh mai ka han chhar nih chu maw. Love story ente pasal ka hmu lo mai ang, nupui ka hmu lo mai ang ti rilru deuh lek te lo awm em? Ka pian te hi ka duh tawk lo deuh a, ka duh aiin ka nghet te in lo ti maw hei kei pawh nghet deuh hi awm ve thei nih chu maw. Then chu nghet lo lutuk te pawh hi awm ve thei a, thliin a chhem zawng a che mai thei teh ang tur chi hei pan deuh te pawh a awm ve thei nih chu maw. Eng emaw tin a hei hmelthat dan common lo te pawh hi awm ve nia a keimahni ang type hi maw a chu chu mahni chu love story ngaihnawm lutuk a han hmu ni chu tichuan tihian an chuta hmeichhia chu i sam dum hlap mai hi nia i a enge ni a ngaihno bei tawk lek a hang hi nia a a that loh dan pawh tawk vel tiang deuh hi ni maw. Chung vel chu ni. Chuan an lo in nupa kha lo nia. An a mipa chu ka hriat tawh hnu nia. Tah chuan LK a ni maw? Engtin nge in inchhar tih kha ka zawt a ni chu maw? Mak ka ti lutuk a innei kha. Tichuan a kei chu Facebook hi ka khawih tam lutuk a, tah chuan a thlalak hi ka hmu a ti. Thlalak hi ka hmu a, tichuan kan ena kan be vel chin a, mahse kan be vel a tian kan titi kan titi a, tah chuan tiang kan han titi a. Chutah chuan A thlalak ka en ka en hian maw a nui phenah hian thinlung khawhar ka hmu ni ti. A nui phenah hian thinlung khawhar ka hmu a, ka hre zui chak ta, kan inbe zui ta. Tichuan a tirah chuan a inpuang mai lo va ti ni chu maw. A inpuang mai lo mahse kan inbia ti khan kan ti kan ti a chanchin ka hre chiang a, ka buaipui zui ta ni ti. Chutah a nupui lo ni ta Lalrinhlui chu a ke atangin a lo mawih thin a lo nia. A ke hi a bung vek heti mi, hemi a kap zawnah hian ke a nei tawh lo hrim hrim. An sawi dan chuan zaite, zaipui leh zaite nen vawi 38 vel kan zai tawn ti. A a ti hian a a mawih chho zel a, chuan keimah pawh min kohna chhan chu maw, tunain a ngumah hian a mawih leh tawh a, a helaiin a kua an ti nih chu. Chu chu kan thianpa chuan chutiang ang dinhmuna a ding ka ngaihtuah chuan He nu tan hian ka awm a ngai, ka hmangaih a ngai. A ropui hi ka ti lutuk. A hrechianga kalsan ni mai awm kha chutiang ang ke bul harsatna nei chu hei hi ka rawngbawlna tura Lalpa min pek ka hmangaih i dawn a ni ka ti a, tichuan kan innei ta a ni tih ni chu. Nun tam hi maw? LK, Pulpit tlanga ka sawi hi ni maw i lo nunpui thin? Pulpit tlanga ka sawi hi nang chuan a takin i lo hmang a nih hi. Ka ngaisang a nih chu. Unaute u, malsawmna kan tia lei malsawmna dawn ringawt hi nun tam neihna a ni lova. Hmangaih ngai hmangaih theihna te, midang tana nunna pe a, mite harsatna leh buaina an neih kara midang tana lo ding tlat khawpa nun tam Lalpan pek che duh nih chu. Chutiang tur atan chuan lehkha kan zir thin a, chutiang tur atan chuan Lalpa thu kan awih thin a ni turu. Haw u, nun tam, abundant life nei turin Lalpan min ko va. He leiah hian mahni tana nung tur kan ni lo. Thlai en teh u, en teh pan pang pangpar khawi te hi anmahni tana vul an awm ngai lo, midang ti hlim turin a ni. Lui te tui a luang dem dem thin chhuk zawngin an luang let leh ngai tawh lo, midang tan malsawmna ni tur. Apple a rah a, apple chu amah leh amah in ei ngai lo, midang tan an rah thin. Pathian thil siam reng reng hi mahni tana siam kan awm lova, ama tan leh midang tana nung tur kan lo ni a. Chu nun hlu lutuk, nun tam nei tur chuan Lalpan min ko ve chu, chu chu evangelical kan tih tak chu ni ta ni chu. Chuvang chuan ho nun hmangin chanchin tha suil ila, Pathian tan inpe zel turin kan chah duh che ni sawi tur tam tak a nia. Hei Christina-i te veng ami te pakhat chiah sawi ka duh tawk dawn nia. Christina-i te veng ami hi maw enteh duh duhawm a nia ah ah LR te chhungkua maw Pu Hmai te chhungkua. Saitual mi ni. An khawsak hi har ve reng em hmanzan chu an test an chhungkaw testimony ka ngaithla ka in ka ka ngaisang a nih chu maw han sawi chhawn ve kha ka chak a anmahni ang hi mi tam tak pawhin awm sa tho in ka ring a ka hriat chhun anih angin kan sawi chak a nih chu maw in lo tih ve vek tawh tho phei chu ni ka ring a unau ka pali maw ni kha ni ta kan khawsak hi a berh fe lutuk a ti tichuan ka nu leh pa ten thiam nan duh a theih tawp min chhuah pui a chuan Aizawl ah hian in kan rawn luah ve a veng pakhat a ti. In te reuh te che vel taka hian kan awm a, kan ina tam ber chu sum pawisa a ni lova, changpat a tam ber ve. Kan inah chuan chutiang lei chhuak daiah chuan kan awm ve thin a, kan ei tawk tawk, kan ti tawk tawk a, chuan kan unau zinga lehkha thiam thei ve deuh Pu Duhawma chu Duhawma kha lehkha kan zirtir a, engineer kha a tling ve a, zir ve dawn ta a, kan thenawm khawveng Saitual ami te chuan engtin in zirtir ang? Nangmah ni pawhin nung ve ṭuk ṭuk te min ngaihtuah a nih chu a ti. Engtin in tih thei ang? Thlatin pawisa thawn a kai engtin nge in tih thei dawn mi min ti a, ah kan ṭawngṭai kan ti thei mai ang, ka nui ṭawngṭai mi nia ka ti a ti ni chu maw. Tichuan kha kan ti ve a, chuan kan zirna tur atan hian ka pa hian Aizawlah hian bawngsa a kawp ṭhin a ti ni chu maw, tui kawh nen. Tiang chuan ka pa hian min hmangaih lutuk a, zah pawh dawn loin ka pa chuan bawngsa hi a kawp ṭhin a ti. Tichuan min chawm ve kan theih tawkin lehkha an zar. Ka u chuan engineer chu a rawn zir chhuak a, tah chuan PWD ah a thawk ve ta a. Kan lawm ka pa chuan Lalpan kan tawngtaina chhang ta. A van lawmawm tak em. Tunah chuan rethei lutuk a kan awmna te kha Lalpan min khai chhuak ve dawn ta a ni hi a ti a. Kan lawm a ni ti. Tichuan i naute pawh tlemin an zirna te pawh an nuam sa ve deuh ang a ti. LR phei chuan a sawi dan chuan fee kan pe thei lo a ti. Fee kan pe thei lo a, tichuan fee ka pek thei lo a, ka pain host tih nge ni hostel a awm tur khan Awlsawmah hostel a awm vek tur a tia, pawisa kan nei lo, ka pan min an dinpui. Khawngaih takin keini chu kan ti thei lo. I rem in tih chuan a zir chhung zawng kawng pawnah ka lo chhung a, tichuan ka lo nghak a, zingah ka rawn thawhpui leh ang min hrethiam bula an tih pawn mahse a thei lo va, chuan an school te ka chawlh phah a ti. Chung zawng zawng ngaihtuah chuan an u engineer ina PWD an hna an nei kha maw an lawm ni, lawm lohna chi pawh a ni lo. Chutiang an awm lai chuan mahse U Duhawma chuan Lalpa kohna a hre ta a, missionary a duh tak tlat mai ni chuan an chhungkua ni kha a ngaihtuah a pan na tinge kan retheihpui che a, Missionary chu kal lo mai rawh, a tha lutuk alawm, i duh chuan maw i hlawh hian i duh zah zah chawng rawh, mahse bansan lo kha an inhlem a, a phal chiah lo, a ti lui ngam bawk si lo a, chutah kan sawi chu Pu Duhawma missionary kal chak lutuk hi a room ah a tap thin a ti chu maw, mi hian Isua i lo hmang ngaih lutuk a, nun tam hi lo nei lutuk a, a room ah a tap thin a ti. A tawpah chuan phal chiah lo chungin an kal tir ta a. A pa chuan, Mama, i kal dawn chu ni mai sia a ti a. A kal dawn chuan Pu Duhawma chuan ti hian a sia a ti. Pa, pawi ti suh. Kei chu ka kal ang maw? Ka unaute Lalpan mal a sawm a, lehkha thiam an la ni mai ang. Tichuan amah chu an chang ta a ni chu. A engineer zir zawng zawng chu an chan a, missionary ah hlawh tlem te hlawh turin Lalpa tan a nun hlan a, nun tam min an neih ve theihna turin a kal ta a ni chu. Mahse unaute u, a unaute chu engtiah Lalpan mal a lo sawm tak tak a, lecturer te, FNAS te, LR ngei pawh school ah thawk a, MSc ah pawh pahnihna ni thei Lalpan a lo siam leh ta a ni chu. Nun tam nei te chuan maw an dai chak thin. Nun tam nei te chhungkua chu hmana changpat nen a awm kha tunah chuan mission vengah ka in tih tur an nei tawh asin. Lal Isua hian leiah nun tam pek min chak a ni. Tawp berah chuan Nova lawng tawi te minute hnih vel chiah ka sawi a, tichuan kan duh tawk tawh nia. Tunlai ka rilrua awm em em pakhat han siah leh zawk ka chak chu Nova hi nia. Nova lawng tunlai chu hei Nova hi ka sawi nasa khawp mai a, rawn bawl ti hlawhtling lo Nova tih te ka sawi a, zaninah chuan thil pakhat chiah sawi ka duh chu nun tam kan nei tur tura pawimawh nia ka hriat chu Nova kha i teh. Genesis bu rukah khan Pathianin lawng tuk dan tur a hrilh chu a dung tawng 300 maw a vang tawng 50 a san zawng tawng 30 ti kha a hrilh. Lawng lawng siam dan tur kha hei perfect tawkin a hrilh chu maw. Lawng siam na hian tial lawng pangngai a tam ber hi chuan lawng siam nana tha ber an tih chu a ratio chuan six is to one is to 0. 6 hi a tha ber zing mai tih chu hei tui phone pawn han len sela hei a nghing mai mai lo awm deuh hian an sawi ni chu. Nova, Pathianin lawng tuk tura tih a portion hi a lo dik lutuk a, chuvangin maw khang tui letah khan a pil ve ta lo ni chu. Lawng tuk dan kha a hrilh vek. Far hmaiin char rawh a ti. Tah chuan a char a, a awm ta ni chu. Mahse teh Pathian khan thil pawimawh lutuk hrilh lo nei si. Chu lawng tui phone leh thlipuina a nuai a, tui a let kar kha na tinge a steering awm dan tur a hrilh loh tih hi tunah chu ka rilru ang chu. Lawng shape a hrilh a, a khalh kalna ber tur a hrilh miah lo. Na tinge Lalpan an lawng khal a duh. Lalpan chu lawng chu khal a duh. Zaniah hian Lalpan a thu awi turin nun dan Bible ah min hrilh a. Mahse, a chang chuan i bo ve ang tiraw? A chang chuan kalh ngaihna i hre lo ang tiraw? Lalpa hian i nun khal a duh a, a steering ka lo vuan ange a ti. Nun tam i nei theihna turin i lawng chu a him theihna turin. Chu far hnai chuan teh tunlai ang chuan a man a tlawm ngawt a si. Mahse maw man tlawm te te pawh hi Lal Isua nen chuan maw tui a lut thei lo lawm. Chu nun tam chu Vawinia pawh hian thil Lal Isua thu kan zawng pawh chuan a steering hi amah zawkin a khalh ang a, chhandamna lam chu vanram thlengin kan chang thei a, chu nun hlu lutuk midang tana malsawmna chu a ni min duhsak. Chuvang chuan kei zawng nun an neih nan tam taka neih nan i Isua ka Isua i khawvelah lo kal a ni. Thuchah kan sawi Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Pathian ruat pawhin chawngchawih hu. Lalpa i van that tak. Chhandamna min pek bakah Lalpa min lo duhsak em em chu nun tam a nia. Mi tam tak chuan vanram kal te kan tum ringawt a. Vanram kan kal tawk tawk chuan kan lungawi. Mahse leiah hian Lalpa harsatna kara, tuarna leh buaina kara Lalpa lawng che ve thei lo nun tam min pek i duh a. Lalpa thihna leh manganna karah pawh Lalpa nghing ve ngai lo leh lawm thusawina chang zel thei nun min pek i duh a. Miten malsawm nan chan theih tura Lalpa nun lungawi min pek i duh a, hlawhtlinna min pek i duh a ni. Chu nun tam kan neih theihna tur chuan Zaninah hian Lalpa kan Pathian luh chilh turin min tanpui ang che. Nangmah nena Lalpa kan nun zawng zawng hi Lalpa tan ka hlan dawn a, Lalpa chu ka theih tawkin ka pawm ang a, ka chak lohna ang aiin Lalpa ka lo kal ve dawn a ni ti thei turin kan thuchah mal min sawm ang che. Setana chuan maw ti vak suh, ti vak suh, zirlai nih kha tih te an sawi thin. Lalpa tih vak hi inkhawm reng rawh, tawngtai reng rawh tihna a ni lo. Nuna Lalpa dah hmasak ber hi tih vak zawk chu ni. Nuna Lalpa kan inhruai tir hi nun tam neihna chu a ni a. Lalpa tunlai ruih theih thil te, sex te, engatinge mi hian an tih loh theih, engtinge mi hi insum theih tih te kan rilru en zawk thin. Mahse maw, min nun tam a nia, Lal Isua a nia, Thlarau Thianghlimin a tanpui chuan heng zawng zawng laka chhandamna hi awm a ni. Heng zawng zawng hneh theihna hi awm tlat mai a. Chu nun tam ka neih theihna tur chuan kei chu nun tamin neih nan ka lo kal tiin Kraws ah min thih chin a ni. Lalpa kan van lawm thin tak em. Unau deuh zanin chu sawmna kan siam teh ang. Lal Isua chu ka nei tawh a, mahse nun tam neih hi ka duh ve a ni. Nun tha zawk neih ka duh a ni. Ka hring nun hian nun tha ber Lal Isua hian nun tam nei turin zanin chu ka chak lohna ang aiin kan inpeng a, Lalpan min siam thar zel thei ang. Nun tam, nun hmasawn zawk neih ka duh a ni tih chuan khawlai pawhin kan thut mai ang ding tih ang. Hallelujah! Hallelujah! Nun tam, nun tam, nun tam. Hetiang lehkha thiam theihna te pe thei che a ni aw. Heti i nulei duh lo zawng zawng hi maw Lalpan a ti reh thei. Lal Isua chuan thlipui pawh hau leh thei. Lalpa kan va lawm em Zarina, Lalpa nangmah duh ber heti zat mai thalai Mizo Kristian min pek avangin i min kan va lawm thu kan hrilh a che. Evangelical night ah hian Lalpa mal lo sawm ang che, nun tam lo nei ang che. Lalpan lo khawih thar che rawh se. Lalpa that lei hian a lo awm rawh se. Lalpa khawngaih lei hian a lo awm se la, i thinlung duh zawng chu Lalpan lo pe phal che rawh se. I zirna kawngah te Lalpan mal sawm che se la, tuna i harsatna leh i buaina ching fel turin Lalpan mal lo sawm che rawh se. A khawngaihna in hian a lo awm rawh se. Lalpan nasa takin i thiam te lo tipung che se la, thlarau mi te lo pe che se la, nun tam nei turin Lalpan mal lo sawm vek che rawh se. Lalpa zanin a thil ropui tak min tihsak a kan lawm a, dai la a chat ang, unau deuh dai la a chat ang. Dai ngam rawh. Dai ngam la. Dai la chutah Isua hi pawm tawp rawh. Pawm tawp rawh. I nun zawng zawngin. Tichuan maw, engtikah mah ka kalsan lo ang che ti ang. Chatuana thil hlu ber zaninah Lalpa min pek avain lawmthu kan hrilh che. Ropui chawi mawi ta ni vek sela, heng ila Isua Krista amin kan dil a che. Amen. Lo chhung u, hruaitu in hruai zui sang.